hey politics sa in lut rup mai ni a kan mi po ibara khai ni I tam tak chuan an ui don se a tam tak chuan an lompui bok che nga tin phone call po idong na sa ti ka sia a in nuk dok le me ro ti thleng te po in idon ka ring ani chu tiang kara thuthu na siam chu har viau lo mo a har ve khop mai tuna hian mi tam takin min la be thova message te phone call te thlengin kala dong thova poi an ti thu mo reu man ti thu hi minun silve mol reng ani decision siam har khop maya ni kan lu chan tik min zot ti na nge ni nga decision siam khalai te kha chung kam decision siam har lut har takani asan su khoya po khalila mi ta kan ni mi zong zong ta puwan han lo tia min lo ti ta tu em a ke phe hi chu min ngam tlak vek mai ni no panga tanga he ta putar thleng hian an nui hal ngok hok zela mo kabula hian hlim takin an bula kha wa tlang ne lo the ni lo in resa ang chi khanin ngal to panga ya in lo rebel thina idi mayang pathian khongai na zar nia keima theibang ni mi lawa ti chuan khatianga min ta en tu te kha political party sang khan ni se politics sai chu in dai dan na hian na sa ni mo mani party kan in thun ne lo na sem ema kan in ep na poi lo na sa sa zo khangai tu nga ya ti chuan khang nge ne min ti ta tu te mi pui kha nge ne congress ka lu chuan a congress lo zong kha chumin ep tun ni don ti ka kha chiang lut tu kan ni ma se thil tha kan han nei tua kan rama sor khan tha thleng se kan du ve sia kan zir chiang anakina kalu chan min zo huna kala soi chiang tur ngai ta ila ngun takin ka ngai tua ka ti lo chuan tu nge ti ang ka pen lo chuan tu nge pen ang ti in kai ngai tua chang phai chuan kamu lei thei lo thin mo ka hu phur ngoi ani chak na reng ka nei lo tu na ka anga thata ka tia oma mi zong puwana han ni mai anuam berani at luka nuam om lo re kha kani to don lo ti ka riani decision siam har to trong trai na ne na ti tak se ta ti nga ya an huai takin tu na hi chuan tiang kan pen lak lo to pui pon an riat thiam ka ringa sai tur tam tak kan ne kan soya kan nga kan sil fi anga ti chuan in kan ti chan te hi an riat chuan alo ni hi an la ti thei ka bei sei ni MPCC thanga engwangin nge ZPM le MNF than lo om ji chu ne kan soi bol mai nga ngai hu da lo se hoina lama pinga hian lung oi lo na tur hi ka mu nem ve em mai ni kan na ina zir boka ti chuan RTI mangten thil kan tia ngen kim maya hian kan bol lo pai dan te mo lui kor kan ti bol lo dan te environment kan ti chiat na sat dan te tin dan dik lowa indu sak na uchuak te mo restricted tender man dan dik lo te thil tam tak kha omani khang ka han mu khan hetiang hi thleng to lo se ka du ni ka ngai dan ang tho hian mi pui hian ngai dan an ne ni zoram mi pui neutral kan han ti te sarkar na siam tu tak chu chung mi te chun ni chung ho chuan in thak thleng na dang lam na change hi an du ngoi ani chung mi te ang tho chuan ke pon thanem ka ngaya ka awa ka ziak boka ti chuan chu tiang chuan kan ti chho ani meka chu ti lai a chuan kan du ang min du pui tu kan tum ang min tum pui tu mo nakina izo tu re khe kan mai thei a soi popangai tlat to ka soi tlang lo loi la MPCC i thlan chan kha soi nge ngai ka ringa chan kha ni tatlata kan du ang min du pui tu reform agenda kan thian ten an lo ruam mana ang reform agenda khan reform ngai tam taka oman hian chung reform ngai na salu tu ka wanga state dang pot luk lei thei lowa
man loka kan en niam ve tak tak te po phalul phato lo lu tu khi kan ni chung kal phung chu engtinge ni enge ni hetiang ringo ta kan kal chona dik thei lo ve heti hian o heta hen heti hian o tia khang reform agenda an lo siam te kha ka han zir chiang ve ta a ka tui puin ka phu re me mai ni ti chuan kha party zong zong chu ni lawanga party then khat te mo lo hlui ve to tho ma se an duang kan duang bai sei na om lo phur pui lem lo niang iti meng o lo ngai ho lo sela i kap waka min lo ti chiam thi na no mo ka tong film khur duang reng khop mai khala khan mi real routine at ka du lova chu agenda a chu puso tan hena hen kan va pharta ni chuang kan zir howa phek tin kan kewa chapter by chapter in kan zir howa phek som ni pariat la ya cha ani cha khop mai te chuan anna zong anol puina an khiat thiam thei turin isiamang o ati apuso tan te chuan aman computer a type chuak thlapa as engani alla toya om zebo chuang si loin phek som panga vela chuat thani chu ti khop chung kan boi puina tlang ani chu atui pui em hei kan kal na turani heta hian kan kal turani hei kan du ani kan tum chhei hi ni that lo thei lo na bom chhei hi ni chiang takin in ron zia ka keini puna kan tum tho ani chu wang chun hei kan kal pui turani nang ni avei tu te hian in mi ti turin in khek mai thei bik lawang in ron peng chuak anga ati tu in chang turani don lom ni atiani khami ni chuan in keini tan ani love mi in tiro se kotlang atangin lo thlir zokila ti akha kan ti tura kan ngai bik lawani chu wang chuan ichina ka soita kan khan kan pen lu don si chuan o danglang nana stak min thlir dana po om dona awa han thre om dona wa hu phur om em mitam tak puwana ti thin te khan min ep to don o congress party ti lo chuan min ep don chung ho ril fia na chu engte kan tho theiang pathian tran puina lo chuan kan ril fia thei lawang kan lu chan hi thasia chu kan ril fia turani don lom ni o ngai to na kha ai in sual ve na sa ni chu ni che nai zo na tho khan an tan chu ti chuan pu so ta kha kan phat san thei lo ani hian hei hi du tak da se ta adu tak zet tu hi a kai za ve na kan ti chaka that lo thei lo na bom iti mai ang kan reform agenda hi ron lu pui kan ni top mai til danga om lo